Lalpa duh tak, ka tana i thil tih zawng zawng vangin lawmthu ka hrilh a che. He ni hi i kutah ka dah a, i thlamuanna, khawngaihna leh venhimna ka rawn dil a che. Ka hlauhna zawng zawng te reh vek khawpa i awmpuina ka hriat theih nan ka rawn dil a che. Ka hmaa awmte hlau miah lova tawn ngam turin min pui la, nangmah avanga mahni inrintawkna ka neih theih nan min pui ang che. Vawiin hian enge a rawn thlen dawn ka hre lo. Mahse ka hnenah i awm reng anga, ka ke pen tin min vengin min kai hruai anga, thlamuanna in min chhungkhat dawn tih ka hria e. Hun tha leh hmasawnna kawngkhar min hawn sak turin ka dil a che. Lalpa, i hnenah engkim ka hlan a, ka ring tlat ang che. A chang chuan nun hi a awlai lo thin. Mahse, nangmah nen chuan ka pal tlang thei thin a ni. I hnathawh hmuh zel ka duh a, i tana rinawm taka awm turin chakna leh chhelna min pe ang che. I zahngaihna danglam ngai lo avangin ka lawm e. Isua Krista hmingin. Amen. Psalm 45 chang 13 I ram chu chatuan ram tur a ni a, i thuneihna chu chhuan awm chhung zawngin a awm reng ang.